Lawmthu sawi sen loh keimah mimal atang pawn ka nei a, amaherawhchu lawmthu sawi hi ka thiam lo em em mai a, Kohhran te kal tlang a Pathian inpuanna tun tumah keimah mimal tak pawn tam takin ka hmu a, ka lawm em em a ni. Tin, a tantirh zan atangin zanin leidahna a chhiarna ah a tawp zan thlengin Pathian a inpuang a, a thu a tan a, a lawmawm khawp mai. Kan dam chhung rei lo te ah mihring hi buaipui nei lovin kan tlei thei lo, a a ber pawn buaipui a nei. Hringnun hi buaipui nei lovin a tlei thei lo va, buaipui ro ro ah hna kan thawk tawh lovang a ni lo. Pathian thu avanga kan buai hi a lo nuam ber e. Hmanzana kan sermon angin kan buai viau na kan buai lo, kan hah viau na kan hah lo tih hi a lo ni reng mai. A lawm tak tak a ni. Pathian rem a tih chuan umm kan lo kal leh hunah U Rohmingliana dan takah kan lo kal leh hunah tumah lo thih awih miah loh a kim thap a inhmuh leh tur thih hi kan khap a ti a, tha tak a ni kha thil kha. Umm a ni le aw, Pathian thu thianghlim ngaithla ang. Chanchin tha Marka ziak bungruk chang 20 an chhiar ang e. Umm chang 19 atangin bungruk chang 19 atangin 20 ka chhiar ang a. Chumi zawhah bungruk tho thum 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 li, chumi zawhah bungruk tho li khat hi chhiar leh ang. Bungruk chang 19 atangin chuvangin Herodi chuan amah chu a hal riau va, tihhlum a chak a, nimahsela a thei si lo va. Herodan Johana chu mi fel leh thianghlim tak a ni tih a hriat avangin amah chu a hlau a, a humhim tlat si a. A thu a ngaihthlak chuan a mang ang hle thin a, nimahsela lawm takin a ngaithla si thin. A thu a ngaihthlak chuan a mang ang hle thin a, nimahsela lawm takin a ngaithla si thin. Bungruk tho thum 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 li-ah. Tin, miten an kal lai chu an hmu a, mi tam takin anmahni chu an hria. Khawtina ta chutah chuan ke in an tlan khawm a, an lo lehkhalh ta a, tichuan ani chu vau kama a chhuah chuan vau kama a chhuah chuan mipui tam tak a hmu a, veng tu nei lo beram te ang an nih avangin a khawngaih ta em em a, thu tam tak a zirtir a. Vengtu nei lo beram te ang an nih avangin a khawngaih ta em em a, thu tam tak a zirtir ta a. Bungruk tho chang 41 ah tin ani chuan changper panga leh sangha pahnih chu a la a, van lam enin mal a sawm a, changper te chu a phel a, anmahni hlui turin a zirtir te hnenah chuan a pe a. Sangha pahnih pawh chu mi zawng zawng zingah a sem bawk a. Umm, a thute malsawm thintu Lalpa ropui rawh se. Umm, Kohhran hminga tihah chuan a tawp zan a nia. Umm, sawi rei la chuan a fuh viau ang em le? A sawi rei loh kham lo. Mihring chu maw a lutuk hi kan lo dawl lo hian. Naupang hmuia chi thlum tah kan tih te hi puitling na lam nuam lo ti hlei hlei ve an ti mai mai. Keini pawh Pathian rem a tih chuan Pu Lianhnuna pawh thleng tawh kei pawh in thlen hun ka nei anga ka thlen atanga ni hnih khat chu min duat leh dawn khi khi ni nuam dawn ni. Mahse, mikhual anga inngai reng bik lo la, heng vawk chaw te chu lo chan ve tawh em sai la an tih ah khi chuan khimi hma khi chu zin leh ila ka duh. Mikhual angin nanga zi nui tur hi kan siam reng hman lo an ti. Thlen hlim hi chuan an thut vat vat. Mihring chu ka ti vel kha kan nia e, Lalpa tel lo chuan umm. Le aw, zan inah an thu ngaihtuah ho atana ka duh chu changper panga leh sangha pahnih hmangin mipui sanga a hrai thu kha a ni a. Thu lar tak mai a ni a, umm, nitin ringtu nun ke penna ah enge min zirtir duh a neih le? Sual leh chhandamna ah teh enge tih kha Pathian khawihna rinchhanin ngaihtuah ho kan tum dawn a ni. Le aw, kan Lalpa Isua rawngbawla a lo kal a, rawng a bawl hmaah a hma theh chu a upa Baptistu Johana a ni, Elizabeth-i fapa. Chu chuan rawng a bawl a, a ni lah chu Baptistu Johana lah chu tunlaia keimah pawh telin evangelist leh thuhriltu thenkhat ang an ni lo. Mipui hmaizah a nei lo va, Pathianin a pek ang ang kha Baptistu Johana chuan a sawi chawt chawt mai ni. Baptistu Johana hi chu tunlai event ang ni sela a sawi huai lutuk hi rinna thlai chian thuh lo mai thei ni. Mi tha deuhin a inneih a, an lal a nia lo khai hlum mai dawn a Herodi leh Heroda kha. An inneih dan lah kha a dik dawk si lo va. Heroda chu power of power a ni, a lal lutuk a. A unaupa Philipa nupui duh lai kha chhuhsak a. Herodi chuan fa rawn chhawm zui bawk a. Chuan chutianga innei chu an nih avangin mipuiin an sawi ngam aw zawng lo. Mahse Pathian tirh Pathian zawl nei Baptistu Johana chuan a va kal a. An nihna dik tak a va sawi piap piap mai a, tumah an bula awm kha en chuang lovin, I unaupa Philip-a nupui neihsak hi thil thiang a ni lo, tiin a sawi a. Chumi an nihna dik tak sawitu chu an haw em em mai a, an nu hian Herodi hian a hal ru riau mai a, remchang an zawng a. Tan inah an khung ta daih mai a. Umm. Amaherawh chu Baptistu Johana ve thung chuan a thusawi a hriatin Lalpa mi fel leh thianghlim a ni tih a hria a. A thusawi a hriatin a mang ang hle thin a, nimahsela lawm takin a ngaithla si thin. Pathian ropui rawh se. Pathian thu takin keimahni ah hin lalna chan dawn tak tak chuan maw Baptistu Johana anga mang ang mi zia hi min kawl hmasa tir phawt a. Mahse, an sawi laia kan pawm theih loh hi a lo re a lo re a kha thunung khan keimahni ah lalna changa min ti lawm leh tu hi a nia. Pathian thu tak chu mak emai. Umm. A ri vut lova min ei ral miah miah mai a ni. Le lei danah chuan an hal ruk riau avanga lung ina khung fuh ta kha an ang chu. Mahsela Pathian thil tum a lo ni reng mai. Engah nge thuthlung hlui rawngbawlna entirtu Baptistu Johana kha Isua hmaah a kal a? Chutichuan, Lal Isua lo lan dawn chuan a hlimthla zawng zawng kha dah that vek a tul. Lalpa ropui rawh se. Mahnia kan zir tawh a ni minah khan thuthlung hlui chu Nova tui letin Abrahama serhtanin Mosia in dan leh inthawina in Lalte power in zawlneite thu in khang zawng zawngin tumah min chhandam zawh lo avangin Amah khang ho zawng zawng tirtu amah law law kha he khawvelah a lo kal a. Pathian ropui rawh se. Amah a hnen atanga lo chhuak bangia kuih kuah nge kan buaipui dawn a, amah law law. Chuvangin Hebrai bung sarih chang riatah thuthlung hmasa chu a famkim lo vangin thlun nawn a ngai an ti a. Thuthlung hlui a thuthlung zawng zawng kha a zo a ni lo. Rawn ti famkim turin Isua a rawn tirtu law law kha a lo kal. Lalpa ropui rawh se. Hetiang te kan hriat loh chuan maw MCC hi phur ringawt hi a ni hmasa lo ve. Kan lungruala kan member a tam sawma pakhat ringawt hi a ni hmasa lo ve. Setana hi engtirh ko a insiamin Bible thu tho hi a rawn hmang a, a rawn kher a rawn kher dawn cheu nia. Chuvangin, thuthlung lui leh thuthlung thar inthlak thlengnaah hi chuan pianthar thutna awm lo mah sela, he khawvel la kan cham chhunga kan ringtu nun atan hian rei a daih a nia, a tlo a nia. Khami atang kha chuan kan thiante thubuaipui zawng zawng hi kan en thiam vek. Helai mi chu he tilai Abraham-a mi kha rawn la chhuak a ni maw? E, chawlhni a nih chuan Mosia hnen a ni kha a ni maw? E, a nih chuan chutin khatin sebawng thleng a chawl tur a ni, Mosia hnen a mi, a thisen a ni maw? Mosia hun lai mi. Mosia hun laia a Isuana a pek thu nge pawimawh ang le? Kan peih bo ta a ni lo. Amah Isua law law hi. Hallelujah! Chuvangin dan tiboral turin ka lo kal lo, ti famkim turin a tih hi. A famkimna hi Isua law law ni rawh se. Chuvangin Kolosa bung hniah khan in in thuah, ei thuah, thla thar thuah, kut ni thuah, tu chawlh ni thuah tumah in sawisel cheu suh se. Khami thleng zawng chhiar chuan thiante ho nen ka in ang vek a va ang em? Ni mai lo ve, a hnuai kha chhiar leh ang. Mi rawn zui lawk teh u. Chung zawng zawng te chu thil lo la thleng tur te hlim thla a ni. A tak erawh chu Krista ta a ni. A hlim thla nge kan buaipui dawn a tak a ni tawp mai ni. A hlim thla buaipui dawn pawn a ziak a awm ve tho. Umm. Heng te te hian kan chanchin tha puan hi e, a puangtute awm tawh loh hnuah pawh a la fuh dawn chauh e. A puangtute ral hnuah pawh a thlum dawn chauh. Uma dikan a sawi thin a, Mizorama sawhthing an ching luai luai a, a pekna a hralhna ret kha motor phur motor phur nia a ret a chhe lutuk a, mi pakhatin a ruk tein vaipa hnenah kg khata sawmliin a hralhna a lo nei. Tuman hian a sawi suh aw, nangmah ta chu ni ka lei a ti. A hralh zo vek, a man a sin zo vek. A chhungril ah a lawm si. A sawi dawn chuan a phal bawk si lo. A va leng chhuak a, nuam a ti si. A tih ngaihna hre lo in, keini nih hian nuam mang e a ti leh thin e ti. Enge chu chu ti a, keini nih hian nuam e a ti leh thin e ti. Tui vut vut lam a ni lo, chhungrilah hian e, keini nih nuam ti deuh tu, chawlhna Krista min chawlh tirtu hi kan nei a, chaw leh ti lo si hian kan pen kan pen bawk si a. A tak chu Krista ta a ni tih hi Falam Bible-ah chuan a tak chu kharih lawng a si a ti. A tak chu Krista chauh a ni. Kan thian tam tak ten a hlim thlan buaipui a. A thlah ngeih lo a nia kei khi. Keini in a tak kan buaipui a e. Kan ti ri leh teng thuthlung ri leh thuthlung thar in thlauh dan hi. Ka thiannu nen kan chhuang a, umm thiana nang hi chu ka lo thlang fuh che ni. Kum 46 i tlin tawh hnuah pawh hi ai lo la hmel tha tho mai a, i pian chu chhe tawh nan tiin min en tlawk tlawk lai khan keimah chu palang keh nen ka inrin chhia pawh ni chuang lo, belmang ka intat pawh ni chuang lo, kei aia a let engemaw zata hmel tha Korea film star tunge Khang Hu an ti a ni. Khang ho kha a hming pawh ka hre lo a, ka fate nen en ngun mai ka nu te Kha kha ka bulah rawn ding ta thut mai sela, kei kha belmang nen ka intat pawh ni lo. Ka nalh reng chung sin a ai nalh ka bula awm chuan maw kei chu min en peih tawh dawn lo, min luah lan vek dawn. Thuthlung lui hi a tha em em a, a aia tha zawk Isua lo kal a. Hallelujah! Isua atanga thuthlung hlui thlir chuan maw a fel dup? Thuthlung hlui atanga Isua chan fuh tum chu beiah mawle ni lo ngawt mai ni. Heng te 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 hi umm keimah lam mihring thahnem ngaihna avanga sawi ka nih chuan le Lalpan min hriat sak sela kan la intlansan dawn a, anni ho lah hi umm. Ram thimah kawl ho hnenah ka ren ho hnenah Yakhai ho hnenah kal ta lovin a eng sai min lo vei ve khawp a. Heng ngaihtuah te chuan tlawm chu la ve teh e. Pulpit ah tuman an sawi chhuak duh lo tun an sawi chhuah a hun tawh. Hei kan i tahan ah phei chuan chawlhni zinga ipte mawi ak ho hi rawn leng ziah maw? Ka awm chuan rawn leng tha duh tawh lo. Lo tih hrep ka hmang a. Ipte mawi hian ak a. Mizo ni si khian tawng thiam pei deuh a khi tawng khi nuam an ti ni awm tak. Namanin a thu kan lo sawi thei ang em ti ho khi ka ngei thei lutuk a. Lehkhabu hi a thlawn hi an sem ziah leh nghal a. Umm khang lai khan kei pawh Gilgal kha ka kawl ve teuh a ka chhiar tawh ho kha. Sawi thei e, in sawi dawn leh minute sawm in sawi dawn leh kei pawh minute sawm ka sawi veng, minute ngai sawi leh minute nga ka in ka sawi veng, ka inchhawk zel ang nangmah in chauh in sawi lovang ka ti a. Chutia chuan kan hman lova an ti a, an hman lo leh kal leh ula, an nih leh kan lehkhabu hi kan let sawng ang che u an ti a, kei ang ngaw rawh ka lak dawn chuan buan zan ka lak dawn hei buli an ti a, kei pawh buli ka va la ve lawk ngaw ka ti a. Gilgal den a thleng ka tum. Ai, namani ta kha chu a tul lovang an ti a. Ai, kei pawh a tul bik lovang ka ti a. Kan nu hi lo zak em em i lo put i lo put. Englo alawm. Eden huan khi a lemin an ziak ziah naupangin an en a maw? Khi khi naupangin an en a, a huan tak tak awm tur an ngai tlat a kha kha eng tirhkoh hmanga inbumna a nia. Thuthlung luiah a huanin min pe a, an tluk sualah kan tluk phah a. Thuthlung tharah a huanin min pek a tum tawh lo, a nunin min pe. Lalpa ropui rawh se. Naktuk weekend a ni lo, naktukah hah deuh a hnathawk tur te kan ni leh vek e. Lo kal khawm a naktuka Kan boruak turin lalna chang lo a Pathian thu hmanga hun kan hmang hi he in hi Lalpan Eden hmun nuamah min siamsak leh ta. Chu chu a ni a, a nunin min pe a. A lem a sem sem kha naupangin naupang hriat nan duh fuh chuan pawi dawn lutuk. A huan tak tak awm tawh lo. A nunin min pe. Motor khalh lai pawn hnathawh lai pawn umm a duh duh hunah a nunin min pe mai a ni. Heng te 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 hi kei a Zanin kha Bible ka chhiar na a khang vel a hrut hrut zawk ila chang a. I maw a thil hi kan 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 thianpa dan takah kan alu kan chu a pung tawh lo na a kan vei zawng hi dang daih in lama chawhmeh te kha chu a a hmarcha rawt a lo awm a tuisik nena thlan tla hluang kan ei chuan tawk hetah a ni sa maw kan tih Chanchin tha dik lo hmanga an lo la let leh khi a pawi e, Paul-a'n chu chu chanchin tha hril sual khai diat ti chat pha in a ti. Chuvangin Paul-a pawh thahnem ngai taka thu an sawi chu thenkhat te tan thihna tur rim kan nam a, thenkhat te tan nunna tura Krista rim kan nam a ti ve. Lalpa ropui rawh se. Eng leh khaw leh kohhran kan lungrual em? Tih hi a pahnihna a ni se, a pakhatah chuan Pathian thu takah kan tui tlang em? Hallelujah! Chuta tangin ni rawh se. Pathian thu tak chawimawi a awm theih nan chuan keimahni a thiah ngaite min thiat a. Kan nihna te hi kan EC member leh kan thawktute hian sawi bawp bawp ngam rawh se. Chutain lo hu a nih chuan umm. Lal Isua'n Johana bung sarih chang sarih ah, Nangni chu khawvel in an lawm cheu, kei chu min lawm ve lo a ti. Engvang nge tih chuan an thil tih te a sual tih ka hrilhfiah sak thin avangin a ti. A Isua pawh hi vawiin ah kan sawi angin lu hmuh i a nei lo a ni. Baptistu Johana pawh Herodi leh Heroda te nupa kha an thil tihsual kha a dik lo a ni tih hi Lalpa tirhna in a hrilhfiah sak a, lung inah tang daih mai a chhuak tawh dawn lo ve. Mi lawm zawng te hi chanchin tha nena inmil lova sawi sawi hi Jeremia bungriat chang 11 ah ka mi ka fanu te hliam chu ngaihsak ang takin a tha lawm a tha lawm a tha lawm an ti a. A tha hauh si lova tia hliam a tih hi taksa pem a ni lo, khang te chu nurse leh damdawi inah kan kal mai ang. Eden bawhchhiatna avanga ei lo tur thing ran ei ve leh Setana mizia kan lo kawl a. Chu kan kawl Setana mizia chu a duh duh hun a inti thlarau mi a duh duh hun a sual leh a. Chu hliam chu kan tuar a. Chu kan tha zar hmanga Thlarau Thianghlim hnathawh bul tan ni lova kan tha zar hmanga thil tha kan tih hi miten min chibai a, a tha alawm, a tha alawm tih hi nui vur vur chunga seawl thlen theihna a nia. Nun nei hmasa der si lova mi min fakna kan nuih vur vur chuanin kan ngaihnep KAC ho leh zu zungal vai ho nen khaw khatah kan lut ang. Khaw pakhatah chu khua chu inhriam te hre lo an ti a, e chu khuaah chuan maw fridge hian mamawh khawp mai ka ti a. E a tha alawm a tha alawm a tha ho si lova. Le Lal Isua lo lang a, an inrawngbâwl a ṭan dâwn chuan a u kha dah ṭhat a ngai ta. Pathian thu ni tlat, thuthlung hlung, thuthlung hlui leh thar inthlâk thlengna a ni. Le aw! Tân inah an dah a. Chutih lai chuan Heroda hian, Heroda hian zân ruai a buatsaih a, eng ruai nge? A birthday a ni. Birthday kha a lawm a engtik hunah nge zanah hetah a parliament pui ho hetah a ṭhuihruai te hetah a sipai bawk hnih bawk thum ho nen a uai in an dawm a a lungpuam a zu a uai in a rui a nuam a tih lai takin ama fa ni chiah lo an nufa chawm kha Salome a rawn lam ta zar zar mai. Musician ho in thiam deuhin an tum a, a rawn lam ta zar zar mai. Birthday hmang tura lo kal si khan a birthday nei tupa ai khan khalai a lam zar zar khan an an mitin a focus ta tlat mai an rilru zawng zawng pawhin. Chutah chuan le a birthday nei tupa khan nuam a ti lo nge nuam a ti lutuk zawk nge ka hre lova. E a fuh dawn lo, a ti a. Music a ti tawp a, a fanu chu va be ngat a ni. Ka fanu, ka fanu, zan inah hian min ti lawm lutuk e. Min dil rawh enge ka pek ang che, ka ram zah ve pawh ka peng che, a ti a. A sawi duh mai lo, a nu hnenah va lut a, a nu hnenah va kal a, Ka nu, ka nu, enge ka dil ang le? a ti a. A nu lah chuan a huat em em Baptistu Johana lung ina dah kha la hre reng a niang chu. E Baptist tu Johana lu le a ti ta. E Chuti chuan le a meng phaw ta kuk mai ni. A va let leh a, a nu thu chah ang mai a Baptist tu Johana lu an ti chu. E Heroda chu meng phaw kuk tawh mai a, a buai tawh. Pathian mi fel leh mi thianghlim a ni tih a hria. Mahse lo intiam tawh si a. Chuvang chuan a lawm thu fingah khan Pathian hmaah thil ka tih thil ka pe ang tiin i ka ang thut suh. I lo inchhir leh dah ang e. Umm. Thlarau Thianghlim hruaina tel lova mahni biakina sawma pakhat pek teuh pawh hi maw rilru hian a chhinchhiah ran mai a, committee va kal ila kan committee naah khan Thu va rawt ila, chumi kan thu rawt anga vote a tlin loh phei chuan sawma pakhat ka lo pek tak tak te inchhir awl deuh mai sin. Le le le. Chuvangin a ni, a lo intiam tawh si a, a uai in rui pawh harh sawt sawt thei ang chu. Mahsela a thutiam hretu zawng zawng an tam si. Sipai pakhat a tir a. An va kal a, Baptistu Johana lu chu an tan ta a. E, thlengah an dah a, an lampui ta zar zar mai a. A sawi tum chu Bible-ah hian lam a tam mai a, ka hriat lam chi li kan sawi teh. Tuna mi kha Salomia lama Baptistu Johana nghawng lu an tan a. Setha fanu a lam a, halral thil hlan a. Davida a lam a, a nupui a ching daih a. Miriami a lam a, a piah lawkah a phar leh a. Bible a lam ho chu maw nghawng a nei. A thlawnin an lam lo va, an lamna hian nghawng a nei. Pathian ropui rawh se. Vai lam satliah ang chu ni dawn lo ve. Le aw. Chuvangin a lu an tanna keimah thahnem ngaihna ah chuan umm a u a lo ropui tawh Baptistu Johana, a nau a lo chhuak leh a Isua an panin han tang tlangin chanchin tha han buaipui tak tak mai sela a van ropui dawn ram an va la chak dawn em tih lo thahnem ngaih ruk nak laiin a nau Isua kha Hlimthla zawng zawnga hnawltu leh a tak a ni a. Hallelujah! A hlimthla zawng kha chu dah that a ngai ta si a. A luan tan hma leh khan tan in atangin mi a tira Baptistu Johanan Lal Isua chanchin a hria a. Mi a tira engtin nge va tih tir? Kan sawi Messia chu i ni em? Zawlnei zawng zawng leh Mosia dan, Mosia thu ina an lo sawi vut vut lo la kal tur i tih hi ni em? a ti a, an va zawh tir khan Isua'n ni chiang e lo ti ve awm tak. Isua lah hi an thu zawh reh reh hi thlarauin a chhang ziah. Ni e ti ta mai lo chuan mithi te an lo nung leh ta, dam lo te an lo dam ta, mit del te mit a lo var ta a ti a. A ziak hnuhnung ber hi chu Lalchuai lo an kah haw lutuk a ti. Ke bai te ke in an kal ta a ti. Siafaia hla phua ka huat ber chu ke bai pawl ke in an fe i ti hi ka haw ber e ti. I a ke bai lo te in chhip in min kal chuan a ke tho ni lo min kal a ti. Mahni chu ka inkawm char a fur lai khan. Dar thum velah a huh hnuang mai a, lo kal teh, lo kal teh a ti a, ka hmai thingpui ka in, thingpui sen ka in, lo ka nei ve tho ti ka va leng, eng nge a pawimawh awm a ti a, thil a tawn a tawn fiah ka nei tun hi bazar atang lo haw ka nei ka tawng fiah lutuk a ti a, eng nge a ti a, hei chaw chhum tu ka nei si lo va ti a nupui neih hma khan chaw ka chhum dawn sia, bazar atang haw ka duh a ruah a tla thut mai a, nu pakhat Nu hang ve deuh upa ve lam tawh kha ka pi ni rep lo zawn teh a hlai sia ka tia aw le a tia ka va in kan va in zawn ni hmiang a ni kha nu kha ke lo bai ve bawk a ti kei lah ke bai bawk ruah sur kara ni hliap pakhat ke bai pahnihna in zawn chu awmzia nei lo tih hi ka hre chiang ta em e e engtin nge ni a tia a chhungawm leh pawnawm ka inchhawk zak zak e tia ka hre chiang e exam pawh chhang ila gum thu ka hmu ang a tia a va han tul lo e le mithi te an lo nung ta dam lo te an lo dam ta mit del te mit a lo var ta ke bai te ke in an kal ta a ti a e He mite unau inchhan dan hi chu a mak a ni. Le aw! A, a, a lu an tan a, Salomin a lampui a, a ruang erawh chu zirtirte, Isua hnungzuituten an hria a, an la a, an phum a. Chu thu chu Isua hnen an va thlen a. Isua chu enge lo tih thlalerah mipui sang tam tak thu a lo zirtir. Chumi thu a hriat ve leh Isua'n engtin nge tih? Hei hi thlaler ni se, hei hi dil a ni, Galili dil. Dil kam lehlam atang lehlam ralah sawn a fal in i awm daih ang u. Haw u, lawngah hian i thu ang u khai, lehlam ralah i inkar kai daih ang u, a ti ta Isua'n ro a rawt a. Helai Isua ro rawt te hi lawm le, nidangah chuan ka chhiar kan mai mai a. Lal Isua'n chu thuar hriat veleh lehlam rala kal turin a duh a, a rorawtna kha zirtirte hnenah, In peih ve zawng a niam, in duh zawng a niam, kei a rorawt ve lam 50, nangnin in lo pawm lam 50, a tih duh der loh chu le. Zirtirte duh dan leh dan lo a en lo. Lal Isua'n thil a tih dawn chuan mipui duh dan te, zirtirte duh dan a en lo a, amah intlang takin hna thawk thin. Pathian ropui rawh se. Chuvang chuan a ni, heng te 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 lo chhut ve chhin teh. A zirtirte rawn miah lovin lung a thut tir hnawk hnawk, a thut tir sawk sawk a, lehlam ral an kar kai a. An inkar ta maw tih ah khan mipui hovin saw leh lehlam ral an kai dawn saw tiin mipui chuan ke in an lo tlan khalh ta a. Umm, mipuiin ke in an lo tlan khalh a, an lo thlen khalh a ni. Khawtin a mi mipuiin. Chu chu thlarau a mit var lo ho chuan heti hian an sermon leng chu kha thu ka sawi dawn sela. Oh no! Lal Isua chu lungah an kar kai tih a hriat ve le. Aw mipui ho chuan a kalna turah an an lo leh khalh tang tang a, aw an lo tlan khalh fan fan a, an ti leh chu. Pulpit a thusawi ve leh a, ṭah aw dawn ang ṭiau ṭuau hi a mak e. Lal chuai lo an heng zawng zawng hi rul a ti lo. Eden huana a va thlem dawn khan huana thing lah reng reng te hi Pathian in ei tur a ni lo a ti a lo maw? A ni mai lo. A silar a awm a, vawiin thleng a thluk a ti. A ti e lo maw tia pulpit ah an ding a, Pathian in khawvel an la ngei em em a an ti a. Le. An lo tlan khalh a, an tih ve lam em ni? E, a ang hle mai. Mahse, Isua thu ngaithla tawhtute an ni a, an ngaihthlakna pa ber lehlam ral an kal kai chuan Isua thuin Isua kalna apiangah a hip zel a. Hallelujah! A ṭan zan aṭang zan inthleng e. A inkhawm ngai deuh hlir an inkhawm zel a, naktuk weekend a ni lo, in hah dawn teh reng nen. Hemi a thusawi tu pa kan thiante dan takah hemi hmel per pur ringawt hi chu in bai hak tawh ngawt ang. Chumi en nawm tih avang lo kal in ni lo. Lal Isua thu lo a tlei thei tawh lo te hi biakinn ngai a kawng ngai ni mah sela kan la kal zel dawn e. Engvangah nge a thu in min hi Isua tel lo a tlei thei tawh lo te ni e. Chuvang chuan emi an lo thlen khalh a, an va inkar kai chu mipui a hmu a, vengtu nei lo beram te ang an nih avangin a khawngaih ta em em a. Vengtu nei lo beram. Beram rei rei hei sabek kan tih sazupui te hi chu Amah sehtu turin a um hian a chak deuhin a tlan a, a kawi thut khi a ral ang e, ama lo in defend na a neih ve chhun a nia. Beram chu ran a zawng a, ran mawl tak iat thum iat nga bak an hmu thei lo ta tangin an ang lo tangin vengtu a ngai. An hnar te khi a aa em em mai a, chumi kha mi rim ka hria tih pawh an hre chuang lo. Anmahni sehtu turin an va seh pawh khianin au ta ang e an ti chuang lo. Chuvangin vengtu a ngai. Chutiang chiahin nun nei tawhtute hi maw Setana'n engtinge min beih dawn tih hi a tactic hi tuman kan hre sa lo ve. Mahsela, vengtu nei lo beramte ang an nih avangin a dam lai pawhin a lo khawngaih a. Vawiin nia amah taksa awm tawh lo mahsela, Pentecost nia Thlarau Thianghlim amah ngei kha lo thleng leh a. Hallelujah! Immanuela kan hnena awm Pathian hian chhun zan chat bang loin min lo veng a ni e. Chuvang chuan a ni. Vengtu nei lo beram te ang an nih avangin khawngaih em em a. A ni khawngaihna chu maw a thu maiin a tawp lo, thil tih a nei thin. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a thu mai a ni lo, thil tih a nei, chatuan daihin. Khami tumah pawh thil tih a nei, thu tam tak a zirtir a, dam lo chi tinreng a ti dam tih kha, thu tam tak a zirtir a, dam lo chi tinreng a ti dam. Chumi. A tihdam zawh tawh hnu chuan tlai ni a lo tla dawn a, zirtirte 12 te kha Isua hnenah an rawn tlan a. Zirtirtu zirtirtu em teh kan awmna hi thla ler a ni. Mipuite a chawn ei lohna pawh ni hnih lai a ni tawh. Chuvangin ni a tla dawn sur sur tawh si a, mipui an rilṭam lutuk. Engtinge kan tih ang le? I ta tangin kan kal darh tir ang a, buh hmunah te, grape hmunah te ei tur kan zawn tir dawn em ni? Khua kalin ei tur kan zawn tir dawn em ni? A ni lo leh duli zahnih kan tlang sum kan nei a, chu chuan thil lei ila an tan engmah tham a ni dawn si lo tiin mipui rilṭam an hria a, a tih dan tur an hre ve bawk a. Lal Isua'n inthurawt chu a ṭha hle mai a ti lo. Lal Isua thin a rin ta a, Pathian hi fakin awm rawh se, a rilru an na ta a, engtinge tih? E, chutianga mipui rilṭam te inhriat chuan khawiah mah kal tir suh u, kal, kal, an kal bo a ngai lo. Nangmahnin ei tur pe rawh u. Pathian hi fakin awm rawh se. Nangmahnin ei tur pe rawh u an te patling 12 a in en a, duli sawm, duli 200 tih loh chu. Ei tur an lo ak reng reng lo. Hallelujah! Ringtu nunah hian maw Kohhran thahnem, Kohhran mamawh kan hria, kan chhungkaw mamawh kan hria, kan thiante mamawh kan hria. A taka tipuitlingtu kan nih theihna tur chuan maw a tipuitlingtu tur hi Lal Isua hmaa tlawm hmasa phawt rawh se. Lal Isua kha a thu chauh an ngaithla a, an rilṭamna ah khan Isua kha Pathian nih a tling ta lo em ni? A teuh lo ve. A thu chauh a ni lo. Lal Isua khan mipui mamawh tur, pumpui leh hapui tana an mamawh tur pawh a kim vek tawh a. Hallelujah! Chu chu zirtirten an hre si lo. Thu chauh sawi a dam lo chauh ti dam thei a mawn ti a. Isua hian maw kan pumpui leh kan hapui leh kan engkim kan mamawh a awm. Pu Sangbelana uar lutuk a, buhfai pi khatah zahnih an sawmriat a nih lai khan buhfai pi khatah chhang khat pawh ni rawh se, Bible ah hian a kim vek a tih thin ni. A ngam khawp a e. Umm. Lal Isua kha mi tidam theitu leh thusawi theitu chauh a mawn ti a. Fapa meuh pawh suah lo anin min pe phaltu chuan thil dang zawng zawng pawh a thlawnin Isua a tel vek. Hallelujah! Chu chu mi zirtir ten an hre lo lutuk kha Isua rilru a na. An kal bo kher a ngai lo, nangmahnin ei tur pe rawh u. An tlin aw zawng lo. Thlarau Thianghlim tel lovin maw Bible a rawh suh zawng zawng hi lo tih tlin tum chhin teh. Thlarau Thianghlim tel lova i tlin a nih chuan i bulah min awm nuam an ti lo viau ang. Thlarau Thianghlim zara kan tlin hi chu keimahni hi min hnuk hniam tawlh tawlh a. Thlarauah erawh chuan kan BA tawlh tawlh a. Kan tisa duh dan hi a ti mu chu a, kan nun chu BA ah a siam a. Hallelujah! Kan thianpa pawh Vaikhat chu sermon fuh a, umm, zanin a ka sermon ang ang aia tha hi maw, hma zir tawp za eh nu ho inkhawmna hi hun min pe leh a, rawn inkhawm ru a that leh dawn lutuk a ti. An va inkhawm a le awi a thusawi a thi ta lutuk a, umm, fiamthu a sawi le an nui duh chuang si lo, mini 15 chuan hnar a phit phit mai. E an sana inah mini 15 pawh va rei duh ve a ti. Ka inbuatsaih zawng zawng chu zo tawh asin an ti. Enge a tel lo hian tih theih kan nei a le? Kan lo nei a nih pawn kan mihringpuite tan kan hnawksak viau vang. Chu chu a ni, keimahnia Pathian tel lova mi chaka hi tih chak lova awm ve leh Thlarau Thianghlim mi chak dik taka zawk hi a che chhuak thin. Paula'n ka chak lo apiang ni ka chak thin ni a ti a. Le! Khawiah mah an kal dar a ngai lo a ti a, engtin nge tih dawn ta? Nangmah ni nei tur pe ru, an an zawng an nei lo. A tawpah chuan naupang pakhatin chhangper panga leh sangha pahnih te hi a lo keng a. Zirtitu, zirtitu en rawh hei, naupang pakhatin chhangper panga leh sangha pahnih a lo keng kan va hmu an ti a. Isua'n, E, Pathian thu chauh hi ngaihthlak tur ni leinem, he naupang hi en entawn a thlak a ni. A pumpui leh hapui tan a intauh delh tlat, laksak reh reh suh, a man nei rawh se, khatiang a mi intauh delh kha zir rawh u te ti awm tak. Chu thu chu a hriat ve leh ka hnenah rawn la rawh u, Pathian ring fakin awm rawh se. Pu Sangbelan kan Lal Isua hi maw mi neih zawng zawng laksak hmang a ti alawm. Pahnih pathum te khan kawl mawi tir ve deuh tur a nia. Ka hnenah rawn la rawh u. A va mak ve aw. Khatiang thu, khatiang ang thu tho thuthlung hluiah tir lawk teh ang. Lalte pakhatna bung 17 buah khan Lalte ah Eliza hun laiah ṭam a tla a. Chutah chuan Pathianin va kal rawh Eliza, hmeithai hnenah i thlen in tur ka ruat a ti a. Hmeithai nu chu thing a lo fawm a. Ka pi ka pi ka tui a hal em ei. Tui mi va lak teh a mawng a zang khawp mai. La tura an kal mai chu leh ngawr ngawr rawh ka ka ril a ṭam lutuk chhang pawh mi va lak rawh a ti a. Ani chuan e Pathian nunna chharin ka sawi. Tui chu ka pe thei ang che. Chhang erawh chu ka nei lo. Inah chhang phut bel a mi vei khat lek kan nei a sahriak tlem te nen. A urlumna tur thingṭang pahnih ka fawm a. Kan urlum ang ka fapa nen kan eng a, eitur awm tawh lo kan thi mai ang, a ti a. E, khatah pawh khan Eliza Pathian zawl nei khan a nei tlem ber ni maw ka lo dil a le, fuh lo ve. Khawi nge ni? Lalpan malsawm cheu rawh se. In hauhsak kum lo ni rawh se. Malsawma te pek tuar tuar hmasat ve awm tak. Ka hnenah rawn la rawh u. Pathian ropui rawh se. Zawl nei zawng zawnga zawl nei vir ber a ni ang chu. Mi ta awm sa laksak hmang. Pu Tamu Pu Khawl Luai khi Lalpan malsawm cheu rawh se tih hi ka pawm a. Mahse ka pawm hleih theih loh hi awm a, zama nang i buaipui ve ang te, enge tia in hauhsak kum lo ni rawh se tia a kum an bi thliah kher kher khi ka lem hlei thei lo tia. Engah nge tia khitia min tih ve leh ka rilru te te in a na kum te ka lo ti zel e ti. Hei hi a buai thlak thei khawp a, pu Khawl Lui. Umm. Le aw. Changper changphut tlem te leh sahriak um khat sahriak tlem te ka nei a um ah. Aw a nei tlem ber a ni maw tia malsawm awm tak. A ni malsawm tum dan chu maw ka hnenah rawn la rawh. Hallelujah! Khatah khanin thlarau a mit var lo ho chuan Aw, hmeithai nu khan maw a neichhun ngawih ngawih Eliza hnenah a hlan phal a, aw a hlan ngam a, an ti lem chu. A hlan phal, a hlan ngam, a ri si ngam a ni lo. A rawn lak hmain a ding chawt mai a, chhan pawh mi va lak rawh, a ding chawt mai a, a neih tlem thu a sawi a, zawl neih chuan engtin nge tih? Hlau suh, ka ei atan va siam sawk sawk rawh, mi rawn lak rawh, tlem ten ka lo ei ang a, chu mi hnuah chuan tlam chhung zawngin in chhangphut bela mi chhangphut leh in sahriak uma mi sahriak kha a zo tawh lo vang. Hallelujah! Hallelujah! Chu thu chu thunung a nia, chu thunung chuan hmeithai nu hnenah thu a sawi a, a neih chhun zawng zawng kha a va pe ta a nih chu. Hallelujah! A petu a nih lai, a petu hmeithai nu a nih laiin a pek theihna kha Pathian thun a hmin hmasa. I dawn loh chu enge neih i neih? I dawn a nih chuan enge i uanpui? Korin ziakah khan ka va duh tak em? A pe ngam, a pe phal a ni lo. Hlau suh, va siam rawh, tlem ten ka lo ei ang a, tlemin. Chu mi hnuah chuan i fapa leh nangmah tan i siam leh ang. Ṭam chhung zawngin chhangphut bel a mi chhangphut a zo lovang, sahriak um ata sahriak a zo lovang. Chu thu chuan hmeithai nu hnenah chuan lalna a chang ta a. Pathian ropui rawh se. Kohhranah sawma pakhat emaw nangmah i tawngtai anga pek i duh hun lai tak khan in pawisa bawm kha en rawh, in neih loh lai tak hi ni ve duh viau ang. Umm. Kei pawh kan ruaipuiah, kan GM ruaipuiah vawk hlan ka duh ve si, ka nei si lo. Pathian hnenah, E Lalpa, keimah lah chuan a nung ve reng mai sia le ka ti a. Tawngtai. Pathian a hria a ni chu. Ka fapa Malaysia awm khan, Pa, nuai hnih leh singa ka rawn thawn cheu. Mahse a hnu lam hi chu lo ngaih beisei vak tawh chu rei awl rei viau ang ka ti a ni maw ti a. E nuai hnih leh sing hnih man vawk ka lei a kan pe che e nuam te e. Lehkhabu ah chuan Even Laleng Zama te chhung vawk pakhat an ti a e. Keimah hming chu an ziak a. A petu keimah kan nih laiin a pek tur rawn awm tirtu kha Lalpa hi ni chiang lutuk a. Kan pawi khawih pha lo zinga mi han sih hek chu maw? A tha vak lo. Pawi khawih pha vang vang hi U Sangbela dan takah kan pawi khawih pha vang vang rawh se a ti lo. Leo. Chutichuan ṭam chhung zawngin an chhang phut bel a mi chhang leh sahriak ûm mi sahriak a zo tawh lo. Kha kha lawm le, keini duh anga malsawmna ni se chuan sahriak leh chhang kan sa kha a neu leh kan loh pawh an inpui khatin Lalpan han tih pun sak se chuan an ramah ṭam a tla rei sia. A pate te, nutei te, a nutei ṭhian te ho, a nilum aipui te hoin pu kan tum ang an buai ngawt ang. Lalpan malsawmna a pek dan kha maw? Ngei si lo, ven ngai si lo. Hallelujah! Chu tak chu Paulan mite hriat tham loh angin ni mahse hmingthang siin, engmah nei lo ang maiin ni mahse engkim nei siin. E, rethei anga awmin hausa siin, lungngai anga awmin lawm fo siin. Le. Lal Isua pawhin chakbel panga leh sangha pahnih naupangin a nei, rawn la rawh u. Isua kut a thleng a le, a thlen ve leh Isua thu in engtin nge tih tak a zirtirte hnenah khan mipui ho hi zabawr te sawmnga bawr te in A bawr bawr in a thut tir rawh a ti a. Isua thu in zabawr te sawmnga bawr ten an han thu chiah mai a. An mahni duh dan a thu an ni lo. Isua thu a an thut hma a an vah an vah lai khan an awmna kha thlaler ram ro. Isua thu an thut ve leh hlo bet hring dup. Hallelujah! Hallelujah! A bawrin ka rawn thlak nga, i ni thlen hun leh lo chhunzawm ve chhin teh. Zirtirte khan zirtirtu zirtirtu en teh hei, kan awm ni thla leh ram hring ania, mipui ni hnih lai chawn ngei tawh engtin nge an tia. Isua thu a thu tur an tih ve leh hlo bet hring dup a ni daih. Enge thlarau min zirtir a tum le? Ringtu nunah kan tih ve theihna lam kan hman hi chuan maw ei in tur kan hmu teuh a, mahse nei sin duh sin diriam tih um lo, thla leh ram ro ania kan tih ve theih lam hi chu chawlhna a lo awm lo va. A titu tura te tak hi Pathian thu hmanga min chawlhtir ve leh min chawlhtirna hmun apiang kha kan tan hlo ber hring dup hmun a ni thin. Pathian hi fakin awm rawh se. Neih awm vak si lova lungawi tlat mai. Hmakar thleng daih pawisa nei der si lova thlamuang tlat mai. Umm, lo bet hring dup. Thlaler chu maw chawlhna a awm lo. Haimual kan rawngbawlpui Evangelist Lalawma kum li nga vel a rei tawh ang. Tahan bazar ah thingpui kan in a puri. Kan hawng chiah, kan zo chu dar zing am dar leh dar kua ni. Event thlen in thin ah khan zinui va in ang kan ti kha kan va kal. Chu chu leh an ina kan luh hma khan kei chuan pa ber kha a ang a thin a rim a, a fate hau kha pel pah in ka hmu zawk a ni. Ka thianpa kha tiang kha thiam ve hek lo le. A va lut tur tur va lut tur tur a kei chu ka zung a, a va lut tur tur a pa ber hnenah e engtik maw in kohhran in event in rawih dawn kha pahnih maw ni kha chhun zir in nei dawn em? E a kan hma chuan kan lo kal ang zan phei chu pelh loh ka tum ang a va ti kha pa ber thinrim lai tak mai kha lo ni sia la lawm awm mai mai rawh event ho hi dawt sawi pei tuk kha ti khan in sawi mai mai kan lawmna tan a tak tak a thleng a ka hman lo chu ti kha ting in ti leh dawn i inkhawm pe tak dawn lo ngawi mai rawh kan kohhran pawh ni lo a ti. Lo hau ta hrep mai khatah kha chuan ka va thleng tawh. A thian palal awm a tih ngaihna hre lo chuan ka lam a rawn hawi a, E Zama, kan lenna pa chu thla lerah a lo vak vai lo le. E, tui a awm si lo le, vak vak mai rawh se a ti a. E, uam eng thla ler nge a ti a, Paran thla ler mawle, nun a zuam dawn lo va nih hi a ti a. Kan mizia hmanga kan theihna kan chhuah hin maw chawlhna a awm lova thla ler a ni. Isua thu hmanga kan chawlhna chuan hlo ber hring dup. Mipui an chawlh ve leh a kutah changper panga leh sangha pahnih kha a thleng tawh a. A kuta mi kha sem ve mai awm tak. A kuta chhang awm tawh a sem dawn chuan a dawngtu tur tu tura te kha kal pah a an lak a hlau aniang, a chawlh tir phawt a. Hallelujah! Malsawmna kan duh si, tih tur kan la hre hnem si, a hahthlak e. Va Lal Isua hne atanga malsawm dawng tur chuan maw kan mizia hi. Isua thuin min chawlh tirin min thiat hmasa zel rawh se. Chutah chuan tui hna chawl tawh lo hi rawn luang lut zel ang. Leo! A kutah a thleng a sem ta mai lo chuan a vanva dak a, sangper panga leh sangha pahnih chu a keng a. Pathian hnenah lawmthu a sawi a. Pathian hnenah lawmthu a sawi a. Kha changper panga leh sangha pahnih kha mal a sawm a. Malsawm pawh a ngaihnawm. Lawmthu a sawi pawh a ngaihnawm. A tawp ta ber kha chu a ngaihnawm lo. Min rawn zui teh u. Changper te chu a phel a. Phel lo pawh sem mai tur a nia. Changper panga leh sangha pahnih kha Pathian hnenah lawmthu a sawi a, mal a sawm a, a la tha zel. A phel a. Phel kher kher hi chu tha tawh lo. Mihring lam tan a tha lo a, Isua duh dan a nia. Hallelujah! Ringtu nunah i ruahmanna tha tak tak, i duh dan tha tak tak, inchhungkua pawi tih hlawhtlin thin tawh kha mite hnena sem tlak a nih theihna tur chuan Lal Isua thuin i duh dan, i ngaih dan kha rawn ti phel hmasa zel rawh se. Chutah chauh sem a tlak. Kan hriselna phel. Kan nupa inkar kan inkawp ngaih dial dial hna phel. Pa fa inhau thin, inthunun thei tawh loin min phel e. Fa ten tet lai kha chuan mi hi fa tlangval tawh te an enkawl hneh lo hi maw lo sawi palh a awl. Kei chu sei taka control hneh ngei ngei ti ni. Mahse a lo ni lo. Fa te rawn puitling a e khei chawhmeh banna ban a intiat tawh chuan maw an ngawi run mai a. Ti tawh suh aw hi ka duh lo ni aw hei ti ziah mai an ti a chhan pawh min chhang lo. A naktuk a ngai bawk. Inbe miah lova zing chaw ei tur an va kai tho dawhkan khat a kan an kan han inkil a. Sunhlu um thing rim an nam hi chu e khai. An la inhauh theih a, chawhmeh banna ban a intiat tawh chuan an zawm mawh tawh khawp a, e in fate an puitlin hun i hre ve mai ang. Lalpa tel lo chuan enge tih theih kan nei a, aw kan fate chu kan ti na a, an beng lehlam a lut a, lehlam a chhuak a. Ka duh thin, Mosian Farawn hma thusawi tura min tir a chin Lalpa, Farawn tha lo tak a ni a ti a, nang lah chuan i mite la hruai chhuak hauh si lo a ti a, Pathian hruai chhuak tura ap daih te kha mawi ka ti. Kan fate hruai that theihna hi maw keimahni a awm lo tih avanga inthlah dah a ni lo. Kan tih dan ngai zel hi Lalpan han ti nung teh se. Chutah chauh hruai thatna a awm. Chuti chung pawh chuan maw Lalpan thu a sawi loh chuan an tha chuang lo. Han thunun lo leh phel chuan an tha lo leh zual dawn lutuk e. I hmel chhiat chhiat na in chei ve ziah mai te kan thianpa hi. Ka in chei lo phei chuan ti in a awm nang a ti. Uma dika pawh a hang em em mai a. Cycle nen le pan chhawng nula ka rim thin a ti. Chawlhkar khat a nih tawh hnuah Umm kan kherh tan tawh teng aw ka ti a, ka innel chho tawh. Ka kherh tum nula in, U Madik, i hang mai hi chu ka la ngaithiam, i tle zui kher erawh hi chu a ti a. A sawi ngaih na awm tawh lo reng reng a ti a. Leo, kan duh dan a phel, kan ngaih dan a phel, chutah chiah chuan a ni sem kan lo tlak dawn. Kei pawh 2015 ah Malaysian min ko a. Aw ka fapa ka ngai sia ka tih nak lai ni min reject leh a vawi lin a. Ka beidawng lutuk a. Hei Zemawi U Saithang Ruma te nupa nen Zamte te nupa nen min hruai phei tang nia. Home crusade na kan nei. Pathian malsawma kha mi tum kha thla hnih dawn lai keimah in home crusade in Rengun ah ka vak ka vak a. Ka hawng a. Chumi ka ka home crusade tumah chuan keimah thu thleng thar a awm a. Josefa hnenah a chhungte an va kal a, Josefan a lo hria, a la inpuang duh si lo. An lo kal leh lo a hlau a, a thlawnin a chawm a. An lo kal leh ngei ngei theihna turin an tihsual awm miah loin Simeona kha hreng tang a. Chumi thu chu parh deuh maiin ka sawi a, aw. Thaithang rupte hnenah pakhat. Thangrum in zinna hi la tluang zel ni se, tun tum anga Home Crusade chu kan tlin lo ang maw? Tih a dik chiah. Eh, Zamte, i hmui a cancer an tia inzei a i lo dam ta, in nupa in sipun nei an ti leh cheu a, hetiang hian awm lo se la, ka thu chu ngaithla hman lo ang maw tui ngawin hawng a khen in feh leng a ka ti a, umm a dik chiah ka ti a. Khang vel kha sawi nuam hi ka ti lutuk a, khawngaihtu zawk kan hnena inpuan leh theihna tura kan tihsual pakhat mah tel lova kan ngaihdan kan duhdan min phel a a nih mai loh le. Keimahni hmangaih em em Simeona hi a hreng tang a, Pathian ropui rawh se. Sawma buh lei tura kal kha pakuain an hawng a, an pa hmel hmu a hrehawm ngawt ang. Mahse, khawngaihtu thil tih a nia, an lo let leh lo a hlauh vang a ni. Hriatna famkim neitu thil tih a ni. Chutiang chiah chuan kan hawng chu leh khami kha ka sawi tui sia thla hnih vel a tawp zan hian ka sawi a, ka bang hlei thei lo a nuam ka ti lutuk a, an ni lan than lo ti ve. Pathianin he pa hi sawi ve ziah a takin a practical dawn lo a ti a ning chu. In ka thleng a, ka bula munu nen lungawi takin kan mu, zing kan tho chu, E thiana, i zin laiin ka lo khuh nasa lutuk a maw? Doctor hnenah x-ray ka la naktuk tlai lo chhuak ang, kan va kal. Doctor in, Tawpa la pari e ute, kan va meng mah la e. Khatah kha chuan hmun dang an kal tirin min ko hrang a, a chuap a bawk a, cancer a niang hei hi. Ani chu ka ti ngam chiah lo a, cancer bi bu a la la mi a re a ti a. A nih chuan engtin nge kan ti ang? Aw, Manlay lamah, Rangoon lamah. A ai thiam zawk Kawlpui a kal leh chuti bawk. Khami doctor a sang zawk phei chu a farang lutuk. Kan nu hriatah a sawi. Oi! Kan an hawng chu bai hnuah hian mi pawm thlawp mai a. A sawi chu, Thiana, kei chu thla thum bak ka dam tawh dawn lo fa. I e nupui rawn zawn leh chuan kan fate hmangaih deuh tu rawn thlang thiam la, hmelah rawn buai lo la. Oi, in kan thleng te chu a mu hnawk mai, kei lah chu ni danga zir i siam la ti thin kha oi kan duat ang reng khawp mai, kawl fim ang mai maw oi. Kan hriselna kha a phel a, Lalpa ropui rawh se. Kan thil tawn zel tur kan hre si lo. Kan chhungkaw sipuai hi a phel a, kan hriselna a phel a, kan hnathawhna company ah hire kan nih hmain a phel a. Umm. Lalchuailoa rawn leng phei a lo hrilh Lalchuailoa'n a khawngaih eh Lalchuailoa'n a fiamthu nen hnem dawn emaw tih nak lai a ni li phiat tawh chu a khawngaih lutuk a kan nu kha lehlam a hawi a men tak pawi pawi a an pahnih an tap tlang lo chauh a ni. Manlek an chhuk a, mi pawisa an puk nawk nawk a, chawlhkar khat Rengunah an zuk inzai a thla hnih e. A tasa an la biopsy a rawn result a rawn chhuak chu doctor thiam berin TB lem si bu, khensa lem si bu, zi eih li ba an ti chu e Hallelujah tih loh a theih loh. Lalpa ropui rawh se. Kawl ho bula Hallelujah ka tum loh teh reng nen. Ka u fanu Thangma min awmpui a biza pui aniang, Pate, pate, tuithawl hi keng la maw, va chawi leh rawh a mi tir, mi tir thla daih a. Tuithawl pahnih chu ka keng a, Hallelujah, Hallelujah ka ti a, ka chhuk thla. E khai! Simeon an hreng tang nan dam takin a chhuah leh. Kan ngaihdan, kan duh dan hi min phel a, amah ropui deuh deuh theihna turin. Ka va duh tak ve aw, heng thu the te te hi. Tun hnuah Lalchuailoa fiamthu kan inkawm char sia, kan nu hi Pari ti loin kan fa upa ber hming hian a kau a, Mawnu, Mawnu a ti, enge a ti a va chhuak a, thil pawimawh a sawi dawn maw tih nala, Enteh, mahna i kar i cancer lai kha ka ngai i a ti thin. Ka ngei thil lutuk hi upa hi. Kan lo insun nasa ve tawh sia maw? Umm. Leh ta mai mai thin hian le Sangper panga leh sangha pahnih naupang in a nei ka hnenah rawn la rawh u a kut a thleng a van lama hawi a lawm thu a sawi a mal a sawm a a tawp ber chu ngaihnawm tawh lo a phel a umm an phel chu mipui hnenah an sem a ka va duh tak em ei bang teuh bawmrang 12 ka let leh lawk dawn. Sangper panga leh sangha pahnih kha a ti pung ni lovin mal a sawm. Tipung ni se chu puitling ringawt pawh mi sang nga nia. Bible mithiam ho sawi danin mi kha an tam viau vang. A nuaih singkhat singhnih dawn dawn aniang an ti. Khang ho ei tur te chu lehlamah motor ke bel sei deuh deuh ke bel englo deuh deuh motor truck pui hi truck phur hnih phur hnih e a pung lawih anga Peter Johan min dawmpui ru hei a rit lutuk a pung ta lawih mai a tiang chu. Khatiang a ni lo, Malasawma phel tawh hnu chuan a ngai reng a. Hallelujah! Ngai reng ni mahse an sem an sem a zo thei lo. Khawvel mi thlarau mit var lo ho chuan malsawmna hi neih pung zel atangin an chhiar a. Nang leh kei Krista zara thlarau mit varna chang tawhtute chuan malsawmna hi kan tuchhuan engzat thleng nge daih ang le? Hallelujah! Kan malsawm dan a tlem a tamah hian Lalpa hi tel zel teh se. Chutah chuan a ni pung hluai lo mahse rei a daih dawn a ni. An han sem a, bawmrang 12 a vang ta a ni. Kan ngaihdan, kan duhdan a phel a, mit mite hnenah a thu chawimawi a awm theih nan. Khatia minute li nga vel a sawi zawh mai tur kha Lalpan thla khat leh thla hnih vel damdawi inah mang angin min awm tir ania kha zan inah in hnenah minute li nga kan sawi zo mai a e khatia sawi zawh tur min han hruai lawk te chu a karah a la result hriat hma chu hrehawm asin nuam lo tak a ni thawk a phet ah engin an zel an ti. Nu pakhat kan thian nu phei chu mi rawn bia ta han atangin i in nu kha maw a cancer a nih pawn maw cancer ka ni lo in ti tlat rawh se kan nu ka hrilh a a lawm bik lo lutuk a amah a dam eu o vang a nih kha a kal pawh dak au au alawm a tia a result kha kan la hre si lo a kan sawi tum chu a phel a umm. Mal a sawm a, a pung lawih lo, mahse an sem a zo thei lo a ni. Chu nun chu engtinge Paul an a tih? Keimahni lamah thihna na thawk a, nangni ah nunna in. Thlarauah rilruah taksa hrinpun kan nih zel theihna tur chuan nun nei tawhtute keimahni lamah thihna a thawk ve leh mite ah nunna in a thawk zel thin a ni. Lalpan kan zata malsawm rawh se.